episode som palina chunjom na chuan segi chuan doje kal liam lai chu alo thlir ve zui vungvunga ngatinge heta ka kal enga tan nge alo timol mola doje le in ho chu lo in hu in no anlo dum du na doje chon in ho chu pathian omle omlo chu azot ta phong mai in ho chuan amaring tu ta tan chuan a om thur a soi zo chuan doje chuan pathian chu a om tak tak ani chuan lo hoviau taila apoyang em tia zot le tin pathian dam na soin ama won tla tu ma khatiang soi lo tur khakania ati chunzoma in ho chuan pathian adam chu a ria thiam thu lo soi ve le in segi ka mu khan keipo ka holu tuka ngatinge tikhopana sa hian a tor tir ka tia chu tiang zo na chia chu ka mu che khan ka nei le ngal ti in dojia chuan kamai tangial po dar thalanga ka in mu theilawa segi hi ka tan chuan dar thalanga ni ngatinge kei kher engwanga hetianga omhinge ka ni engthil sual nge ka ti in anan na chungchang chu alo sei ve mol mula in ho chuan in turmin le sakawanga lom thu soinan kalau tong trai sak chenga kalau di sak don chenia atia anin thlata a segi chu aina chuan lo omin alo phun mol mula trapsu tralam ringot ngai to su ti in alo in ne mol mula anun ti chevek tu ini trapsu trap turin tunge kani tra ka phulo ti in ama in thiam lo thu chu alo sei mol mula segi te thian za ho chu cafe a chuan an lo chol howa in ho chuan do je ne na anin mu thu soin segi chuan engtin mo alo tia in ho chuan in pui tor mu lo wanga so mani thu alo soin ngatinge a hri lo chem ni ati zuya segi chuan mu to su ti in ho chuan fiam thoi mo ti in nia azu in chu adu omre khop mai ati zuya segi chuan zu chungchang ka soi lo tuna tang chuan mu to su ati zuya chuti dai chuan umi chu ron in rolin in thenem ni ti in ho chuan anin then lawang tiaro soi ve bokin amangai viau thu le a thin lung zong zonga amangai thu a soi zuya in ho chuan a phone enin ka kalangai tlat ti in kalhal mai tuma segi chuan nai thok do nem ni lo ti in poisa imomo em ni atia engza nge imomo ti zuin ka pe angche atia in ho chuan a fiam thu emo tu in noi khamin pe theyengem atia arin lo tak mai chuan theyang alo ti sam eta in ho le umi chuan makti takin nan lo ena in ho chuan adu tak tak lo thu soin segi chuan ka pidu chelom imomo tak takem alo ti ve boka in ho chuan vo in chu iche dan mak le mai ti in thak don hi chuan izia dang nam vek zel ati zoma umi chuan ala hun lo thu alo soi vele in ho chuan ala hun lo ni chuan vo in chu iche dan mak riau mai no veng thang che ti in umi chu cha akal santa a umi la segi chu ti chun zomin segi chuan an ha dot le nei hun tur chu azota umi chuan ngatinge mo na ringo ti gai to le in then tak tak em ni tia zo tin segi chu angoi ringa asoi tak chi rawa chuan umi chuan ti tur pakhatala om thu le movie premiere ani tur thu asira yuri akal lo tur thu le segi chu akal nge ngai thu chu asin hal boka segi chuan ani chuan hun kan nei ani chu kanu muturin kakal du atia umi chuan kalokal ve thengem ti zuin segi chuan theirawang kanu chu ama chawa shil du kanaya atia umi chuan ni ro se minmu mo phot chuan mirom be meidon nia ti na in thata a sarai ina chuan in ho chu kalin sarai chu alo dam sam lo hi lo ni a in ho chuan adam doi le sak chu aron kera sarai chuan thupa lo choin in ho chuan dam do ina kalang ti in hetiang chung chuan engtin nge kakal theyang alo tia in ho chuan ikalanga irolin kakal ve ang ti in sarai chuan kakal ani chuan company a kongtam takin ngong anayang alo tia kan stock price thlengin angong dona ati zo chuan in ho chuan mi ho sa takin ni a chungko doctor in nei lo ni kong maila ati rama sege chuan injai pui tok tur ang maya chutia ti angai hleinem damdoi kha ka enga ka thale mayang chu alo tia local tura ka du che wanga local mai che kani ati zo chuan damdoi chu la in lom thu a hril zo chuan ikal thei to ang ati ta a kong khar khara tum chu in ho chuan lo wanin thili ei to em damdoi ei ma khan thili ei ngai ti doctor in min silania atia in nui dunin sarai chuan in hotel siam chu lo ei meka kadam lo changin keima ka in boipui vek thina ka in leina thin hle ti in ho chuan hla thu ni om tak chu aron cham chuaka henu hi ka tel lovin anung theilo ama nge hi aniang ka chan chho tur chu ti asoi zo chuan anin an vung mai segi lo lang vele in anu nena an thalak chu alo ena anu ma a chuan a hun kal to a thil te wang chuan thupa lo choi mol mol bok
do je nu nen chuan sege chu in mo in pijunge chuan in mutura mi ron biak khan mak ka tilutuka engwanga min mu du nge ini atia sege chuan soi atum chi chu pijunge chuan e taka pek tur che kan he sin atia a thau chuak ta deya thil pek ron pek pa chuan ka kalna apianga ka ngai tuareng zel chia hei hi in meber ang ti in sege chuan a thil pek chu alak theilo tur thulo hril ve thunga pijunge chuan thil tawani rova lungai su enla i mumayang ati chuan sege chuan kala theilo tile in pijunge chuan akut chu chel sakin doje hi chel tlata mangai tlat a in tiama wanga lom thu hril zom le in sege chuan akut von chu la thla in ma a chuan a thing thita a pijunge chuan a omzia thathiam lo hle mai sege chuan doje ne na inthena du wanga lo kan ani thu sei chuan pijunge chu a thong hle mai ngatinge alo ti wata ani na wangem ni tia zon ngalin sege chuan o abulak omreng theilo ati tamaya pijunge chuan atona tangche khan anuya alim em ema mani in enkolte athiam ve to asin kalsan su ti na lo ngen ve bok sege chuan na ator to lo nan le ahlim theinan thatakin lo enkolang che ti in achang le ve le a athiam lo ani thu le poi ati thu chu asoi tamol mula doje chu lo lut ve chia anu chuan lo kong ngalin sege chu aron kai thowa anu chu ngai damaron dil ngala nakina ka silfia ve kangche ti in sege chu lo chuak ro ti in a chuak ngala anu chuan hril hai tak chuan lo thlir liama segi le doje chu in mu in inu kha engkim ka silfia vek theidon lawa hetianga inu ne na in omchan hi kima wangani ka thiam lo ani ti in thupa achoi le a mi pakhat nun na ka ti chia inun ka ti chevek ani ati chu doje chuan akota wongwonga kalau kir le ang ka tia ma se kalau kir le theito lawa ti in ngai damalo dil ve boka kalau kir ani chuan kathu thriat du lo tak ka hria ang ti ka hlawa ti in asoi chun zo mol mula chuti lai tak chuan sege chu amit tui luang zung zung mai bok local theini ila chuan boina zung zung hi kaching fel thei turania atia hunkal to a kalin thil than tir lo thei ila heng zung zung hi thleng lo turania ati chu sege chuan thil pakati thei nei ti in anin kona ta chu tal chuakin min thei ngel ro atita a imbula ka cheng ve reng ani chuan in thiam lo na in min mananga chu chuan ati hre om don cheni engtia rei po om du nila kan him dun theila wang inun zong zong kati chemai mayang ti in thenang ti in along ngen mol mula asoi zo chuan doje chuan akwale ta wong wonga jana chuan doje chu thim hnoya lo phun mol molin inui melte ilim melte ka mudua ma se ka thei si ro ti in thinrim tak chuan dokana thil om chu apai tla chuwa ya atu ka chuan segi te channa movie premiere tur chuan an lo in bo saya achang tu tur te chuan lo ko khom diata yuri chu ami malhar sana wanga lo kal lo tur thu sain segi chu an ko chuak ta a thala tu te chuan an borna sa in an rom hle mai i moi lu tuk i thalu tuk te anau ti hloma chutia thla alak mol mol lai chuan hladeu hleka doje lo ding chu awam huta a alin en vungvunga thiatara an ru chu segi chuan athut na lam tur apan chu doje chuan lo thlen khalin anin ma chon tarenga engma soilo chuan segi chu athua doje chu abula chuan athu ve a doje chuan akut liam in tuam a mu chuan anha em aladam fel lawani mo atia segi chuan achwa san le tadeya pona chuan doje chuan ranjui ve in segin hena chuan nang kher ni lo mala chan ka tum thawang nang mai lo ni palta ani mai nang ka chan che kha ka thil ti that ber ani ti in lo soi ve a thil engkem chu a hria thiam thu le a that vek tur thu asila segi chuan ka tha ti su kalam hoi pon nui to su miron ngai to su ngatinge I fel em le ati chu doje chuan ka hria alom kan omdun chuan achangin kan hlimanga achangin kan hriom phanga kan boi pha vekang ma se engkim ko boi pui vekang ka tiama che atia he kan omdan hi ruat sa ani thil ruat sa thalo tak ka thinrim hle bok ati chu doje chuan min kalsan ai du ani chuan kamita en chungin soila ka kalsan du che tiro ati chu asoi mai thailo awang chuan I du lo khamo ti pa in akot chu awon saka segi chuan kamangai to lo che atia kamangai ngai reng lo che kanin mu ma sak berni atang khan a voi ni na nuwa po chutiang chu ani reng thin ti chu tap chung chuan a soita a doje chuan ithil soidan chu min mangai na isoi chuak zo ka wa ang zok ve alo tia segi chu akalta a doje chuan enjui wonga in lama chuan segi chuan kanha hi bansan ka du ti in umi bula chuan lo soya umi chuan hei wang hi animo kan schedule ti tamdeu ro iti ati chu segi chuan
ka in thlang ni masabera accident ka tok ti ka hrel che khai la hria em min ron chan tu mi pa kha athi tre pani kha khapa kha doje hi ani atia kema min chana wangin hetiang din huna hian adin pha a kumsom chung zet atwar to ati chu umi chuan accident ani kha in thiam lo du su ti in lo hnema segi chuan ka in hongoi ngoi ani lem chan hi top san ka du ti thu trapa a soi chuan umi chuan akua kan ti top vek don nia atia a ho tur a in siam fel chu doje chuan aron nang chinga umi chuan segi ka mu tir theilo che alo tia ana tur ka mu thei to lo ti in segi chuan alo en ve thenga doje chu akalta a segi chuan mangthra atia atu ka chuan segi lemchan achol chan tur thu chu anno chhota choi choya doje te company lama po chuan athok te ho chuan anno chiar ve mek bok doje chu a office a omin doctor o chu kola tum uk uka jun huwa lo lutin segi chungchang chu aron chiar tir ve a segi chu akon hala khonge iom min thel ro atia segi chuan kan contracta a inji angkhan min theng hel ro aron tia doje chu man mo da vina chuaka segi ina chuan luta alo ruak ta veksi athalak da na hmun a thlen chuan a trap ta a ole khati chung khalo ni re ta a kan channel te hi mino like saka mino subscribe saka mino share sakjel turin kan han som le cheu